Chatuana Lal tura piang ISUA suana le thiana khovelo omte hian chantu an ngaya engtika emo chuan tu chantu chu local ngei tura an ngai ani mi puitin an ngak hlela zol nei tin an mangphana obbe le ti du da na hnuai leng te phei chuan tlumte thirin chu hun tha lo thleng tur chu an thirani Israel te chuan zol nei te hril lok lal Mesia chu lo thleng mai tura an beiseya an mel ma ti titloma an nam than chuak tu tur chu an thira du thu an sam fo thin ma se ngak hlelin chuan tam an liama local ti reng om theilo atopa patian hun tiam chu lo thleng ta remna lal lo pian hunatan chuan khovel aral muan lai tak rom sarkarin khovel a opa tong khat manga nam tin arin pum khat lai chu aron thlang ta ani chuti lai chuan Galilee rama Israel ram bung khat thingtlang khopa khat Nazareth kho anula thianglim pakhat mari hneana chuan pathian vantir ko chuan vor Mikaela aron in lara ngairo irayanga fapa I hringanga aminga ISUA isatur ani aron ti tamaya Mesia chu nula thiang hlim lak atanga lo piang tur ani ti chu kumza tam tak atanga zol nei tin an lo soi thangthar zel ten hena hlan chon zel ani awang in mari chuan the thiam ma se chu ti lai hun kher chu tan chuan in ngei tu boina tur tamwang lai ani tlat amhangai tak Josepha pasalatana athlan nen ngei chuan an lo in hol fel che ani a apa ming hriat lo fa han pai le ri chu apasal khwal le van tlang an za om du don em maya uire pu theidin mona adin don awang in alhau om hia po ani jok mai thei ma se chung zong threvek chung chuan chandam tu tiam chu pai tur in ain pe a lalpa boy nu kani ithu angze in kachunga thleng ro se te in van tir ko chu achang thei ta ani vantir ko soing ange chuan naw pai ta mariti angnula felin apa po hriat lo fa han pai chu mi in an hriat hun chuan eng ang takin sein sa angmo eng tipo in sei se eng kim huama in pe ani a azam lo apasal hola Josepha tar ero chuan tlom thak taktur ani a anupui hual arai ani chu du selang chuan uire a apu theya tu tiang ati vai chuan mari chu lunga den hlum tur ani mai Josepha chu mefel tak ari awa in timol pho kher lova aru ka ban san atumta ani pathian chuan afapa lo piang tur chu anu chu hum him dan ashria a chu tia Josepha ain ngai to boy view lai chuan jon kha chu mumanga lalpa van tir ko amu a anena Joseph Davida fapa inipui hual mari hi nei team su anaw pai chu tharau thiang lim lagami ani asin fapa ahringanga aminga ISUA sa angche ani chuan ami te chu an sual te lakata achandam don si a aron ti a vantir ko hrilang chuan Josepha chuan anupui hual mari chu me in uire an ngai lo na tur le afalo piang tur chu dwa taka en kol angai dono mare naw hrin ani ta ani chuan rom lal kai sara chuan aram op chunga chiar pui nei tur ani thu opuanga chu diang chiar pui chu kum som palidana an nei thin reng ani chiar pui nei lai chuan mitin an thla thu te kho a mingzia angaya Josepha po Davida chung te le athla ani awangin minziak tur chuan anupui mari rai puar lo to ju hruain Bethlehem kho a kalta a Bethlehem kho han omlai hian mari chuan fapa hringta a puanin an tuama midang zinga omvezel thei ani tak lo awang in ran in antifa in an ko sata a an nau te po chu ran chopek a thlenga an mutir ta a juda te chuan fapa an ne chuan rimoin oi thina lal ISUA lo piang ero chu tiang lo theidin muna po ading lo khwal khwa a itharung takin an omve ram ani sia ma se avan lampa aron cheta
Bethlehem dai beram putet nena chuan voina hian in tan Davida khoa chandam tu a piang ta lal Krista chu ti in aron sila an hriat sual lo na tur in nau sen puana tuam ran to pek da thlenga mo in mu ang ati nge ani chu vele vantir ko nena chuan vana mi ho mi pui an lo om ta chiama lamoi le ro pui tak an ron sata ani vantir ko ten vana an tho san ve le chuan beram pu te chu anin ron khoma nau sen chi bai buk tura kal an rel thuta a an kal thua ya maritanu pale an nau te ran cho pek da thlenga mu chuan va mu a an va mu chuan nau sen chan chin vantir kovin a hril te chu an soi chonga a hria piang chuan mak an ti hle a mari ero chuan avong ranga angai tua neu thi vantir ko hril ang zel eng kim an mo an hriat awang in beram pu te chu an lom ema pathian choi moi la fak chung zelin an beram ven na mun lama chuan an kal le ta ani naute chu niriat alotlinin an namti dan angin aser an tan saka aming po an sanghala aminga tan hian apian ma mai po nilo anu in apai ma atang to vantir kovin asak ISUA ti chu an poma an nim ngeta van lam hingsak ISUA ti chu pathian in a chandam pathian chu chandam na ti na ani a leilemin aming atan an sak ve thung ero chu Krista hriak thi a ani ami te an sual laka chandam tur a pathian hriak thi ani a ami te nena om reng tur Emmanuela ani now te chuni somli vel upa ani chuan Jerusalem kho a lalpata na hlan tur le anu mari chu anaw ashin awanga bollo na ata in thiang lim tur in an chu kwa in an kalta a naw hlan in thoin atan chuan anei zo chuan beram an mang thina anni chung kwa ero chuan chu an nei zo lo awang in danin apal sak ang Jerusalem turo pola emo ken lai chuan mi parvano pani emo tharau khro in bion ani chuan alo kalve a naw sen ISUA amu chuan apoma pathian afaka Krista chomu ma lo chuan athidon lo ti tharau thiang limin lo hriat tir to awangin ISUA amu nu chuan thamwang takhathi tur in a in peiti asoyani zol ne Peter pakhat ani Fanuel fanu alo om ve boka pathian biak in chu kalasan lovin cho te angaya tong tra in pathian apol thin ani chu alo kala now te amu chuan pathian hena lom thu asoya Jerusalem chan chona be sei tu apiang te hena chuan now sen chan chin chu asoi thin ani pathian fapa me lo piang chuan ngong ani lian sot hle mai ko chak atanga local mi fing te chulal thar chi bai book tumin Jerusalem khwa an luta khoya nge juda tilal lo piang chu ama chi bai book tur in kan local ani anti a chu thu chuan lalbing athenga heroda lal ina hial ko ani phata ani lal rau rawa po heroda ber kher an wa thong har chu poi takani lal na le thu nei na rengo ta tui hal ani a alal thu thleng chu pui thei tur ni a hria chu ti hlum du zel ani lal thar lo pian thu a han hria chuan thin urin asahal ani a thin rim hri thlang azong le ngei dona chu naw sen chan tur chu arab thlang le hle don ti an riat awang in Jerusalem mi pui po an mang ang ve ani rin lok sa ange in hun engmo chen anga nuwa po acha anga mi fingten naw sen chan chin anon thria tir tak lo awangin asipai rual akhoma ral pui phiarin naw sen pian na mun tur ne an soi Bethlehem khwa chu an run ta ani naw sen ISUA lo piang zet chu lal le thu nei cha ka tui ha te tan chuan an hok sak mange chu tiangin be pui chua ma se omzia ani chuang lo athil tumrap thla tak chu hria in naw sen chu tan bo pui tur in pathian in Josepha chu hria tir awang in
an lo then ma chuan an lo in sa seng fel man vek ani khoya nge an oma chu nau sen chu tu ber khange ti a hriat tak lo awang in chu nau sen thi ve nge thina tur in betlehem le a che vel khwa nau sen mi pa kum ni chin nuai lam zong a suat ta ani pathian chatuan rem ruwa chu mi hring dal rol ani lo awang in tu tiang thil rap thlak then lai chuan nau sen ISUA chu anu le pa nen ai gupta rama thlamong takin an om venga an nam pui tam tak an om ve awang in an ma ni khwa om ang ma in an om the ani kumni vel lai an om nu chuan ai gupta rama tlan bo tura ron thil tu lalpa van te ko zu Joseph fa mu manga aro in lar le a nau sen tha tum tu heroda thi to awang in Israel rama hole to tur in asia tira Josepha chuan anu puile nau te chu hruai in Israel ram panin an ho le ta a Galilee rama an khwa Nazareta an ho in tu ta chuan I chu chu alo selian ta ani ISUA nu le pa ta chu kum tenin kalhen kut mang turin Jerusalema an kal thina ISUA pa kum som pan ni ani in an hruai ve a kalhen kut in thoi na azova kur roi an the zo nu chuan mi khwal te chu an mani kho a theu an hole ta a Josepha te nu pa po Nazareta hotur in an kala an fa pa ero chu a thian te rol in akal ve nearing in an kalsan ani nikhat an kal nu chuan an chung te le melthiat te an han zo kwala anin achan chin an lo hriat big lo awang in zong chung zelin Jerusalem khwa a chuan an let le ta a ani thumni chuan tempula an vazonga ani la chu ngai thasa thian pui thiam ho bula thu in an tu soi alo ngai thla a zo na te alo zo ta naw pangte in zo na khir le ril tak tak azot thi chu mak an ti a fing an ti em ani chuti lai chuan unu le pa chu an lo lang hlol mai atu zok chuan nge mak ti zok angle anu chuan mak ti zatin mama enga tinge hetia minti ipa nen thlapang takin kan zong che asin le ati a ani la chuan enga nge min zon kapai ina om ngei tur kani ti in thelom ni ti in alo zot le ta athu soi omzia chu anu le pa chuan an the thiam lo hle ani anu le parwa chuan Nazareta a hoveta a alo thang lian zela a fing deu dewa pathian khongai na le mi te du sakna adong na se em ani pathian ruat mesia ani na chu alo lang chiang tela Johana ne na baptisma achan no in setana thema om tur in thalera ni somli le zan somli cho in ain sera thlem na hau tak fe manga a thlem po in pathian thumangin a ne zel ani Palestina ramdung le wanga kumthum chung pathian ram chanchin tha thidin azin kwala damlo te ti damin mithi te akai thowa in ngai tlom ne le hoi sen na manga rong abol awang in ngai sang tu le zui tu anga ema chu juda sa ko roi tu le dan zirtir tu te tan chuan thik tham mai ni lavin huat thala de mai ani awang in telhum dan tur zongin ral anre pathian thu tiam alo thlen dik theina tur in miswal anga man tir in thiam ro chan tir ani a crossa khen be ani ma se tlan nan ha tho chu afam kim thei nan thana ni thum om nu in ro pui takin a thole a azir tir te hena ni somli a om nu in kan ta nam hun siam tur in vana alon ta a ami te min hroi tur in ro pui takin alo kal le don ani